chuta lalmuala an hanin toka chuta meu zong lalnu ngur thiangi chu atrap zoi maya heti lai hian taite la in anu le pa tenge po hi achi lek maya ei wang hian a rilru thlabar tlat to wang chuan dar khupa chuan a hriat thiam thei tur chuan engma hlo tur awm lo thu te anu le pa te hian an ngai zia te chu a han hril supa hetia dar khupan taite abiaka a chei him lai hian lalpa dar ku nga chu mitui tlachungin dar khupa bula chuan aron ding vuta heta hian lalpa dar ku nga hian dar khupa hna hian lom thu sei sen lo abat thu te engtin nge taite chu an ron hon nol dan te chu azot ngal thuaya ma se dar khupa chuan taite mol chu ala buai pui zom zela taite hi anu lalnu kuta da phothi adu wangin anni nu fa in thlem mek hi a endeu rana reilawa taite chuan thil dan te chu a hrathiam ve ta nge ni anu chu banin a han ku thata chuta meu zong mi pui te zinga hial chuan lo trap fap tok an ta hiala chu mi nu chuan lalpa dar ku nga chu lu ka puya a han ding vua heta a khomi puite a han za ngoi nu hian dar khupate thian thum chunga alom zia te anni pasal tha pathum te hi a khopum angpua choi moi phu anni zia te chu aron soita a he mi nu hian mi puite chu a han trin tira chuta china chuan dar khupate thian thum le lalmul kil te chu in chung lama an vain an luta ani tuk chuan rel hun tak alani awangin lalpa dar ku nga chuan sarep tam fe mai a han chum tir phota heti la hian mul kil te po an phur bok nen an vai mai hian taite chu an piai liam rang maya chuta lalpa dar ku nga chuan dar khupate ho chu an thlek kuala heti aron en kul la hian a hmela hian lomna soi sen lo anei ani ti hi hairual ani lo khumpui lama la taite chu a unaw te le lalnu te an mol kil nu pui te chuan duat takin an lo chei hlim era kha chen a bo nuwa athi to nge ya an ngai ani to la ya hetia nung dama alaron let le hi tu po hian an lom na pia mak an ti lo thei to lo lalpa dar ku nga chuan athu sei lai chu aron soi zom le a heta athuron kam ke wa hian alom thu mol hi a soi tel mol reng hi ani maya chu mi nu chuan reivak lo a han ngoi le hleka chuta avai bel chu apak tual nuwa aron dak chuak le a ka kam tho tong chu khan ka fapa hi nung dama a kan rin to lo na hian ka pa po kha atilung zur em ranga ka tiang khopa hun harsa kan to ta ka me ka jong a hrisel na lampoin adol talo ani khamo a enga po chuni se taite hi engtin nge in mu dan ti mol hi ka hrecha ka ama mai hian rampalei lenga wak ni ta sela jong atan voi tam thi non na hun a nge ye aron tileta a heta chi hian azo na hi chan nge ngai tur ani ta chia ama awak ni se adam to don ho lo tila achian tlat to na hian dar khupate pathum tan po thil kaldan hi zep ati har ta tral maya chuta dar khupa chuan lalpa dar ku nga chu a han thlek le thuaya ikamla ka hi thudik ani e lalpa ipa kha adam lai khan taite chungchang hi kalo soipui fo to ngaya taite hi ama a pilbo nilovin tu te ama chuan an hroi bo nge ani chung ama hroi bo tu te zinga chuan inwal upa hrang kha abul tum tu ania ani khan engwanga taite chunga he thil ti tamai hinge ani ti ero ka hriat phak thil ani e tin thil kaldan chu achin tok hretakin a han soita a heta chi hian lalpa dar ku nga hi ameng tur ngal khui maya ani ba ka hian amol kil tela an thin rim ti hairual ani to lo ma se lalpa dar ku nga hi mi a tak ani lova he wang hian a thin rim na so sang zet po hi a thup thram nuwa chuat bi in akun ta deuh ngur maya chuta an langoi thaplai chuan aron dak chuak le a pasal tharo pui tak zong ilo ni e dar khup kan walu pa hranga che dan hian kele kapa pui alo soina sa hle ti hi ka hreta ani bera kan heti lai hian kapa la mi hring atlim tak lo hnu hian aruang hi kan walu pa hian a khoi ching pen zui tlat ani kapa dam lai khan engma hi hriat fum fe ero kanei lo hle a
maro chu ka pa khan valupa irin helna thu anhena ikam thot kha chu min hril ani hei tuna la valupa sanga hi akhung cher bo tadaya nimin lampo ni lengin ama zong hian kan tlangwal te hi an wak chuak veka kan chu ti lain nangni lamin tai te la akut atangin inron chu ta a tuna meu zong valupa sanga chunga hian kan chung ko hi kan lom lo hle ti hi kanem nget ni te se kapa ruang apuson tamai kha thil thianga po ka ngai lo hle a chu achapa kapa ruanga la hriam hnu ma anu chhe ta si henga che dan te hi kapa nge khala dam sela zong ka han fi tur hi ania tuna ero tai te a an hroi bo na phena hian thil in thup phi ka hriat phak lo thil anita e a han ti ta a chuta meu zong lal dar ku nga fin zia chu dar khu pate pathum chuan an mu chiang ta hle a lal dar ku nga hian an thil du kong zon po hi aman phariu ti hi dar khu pa phei chuan a mu thiam ngal vek maya ma se hi chu soi chu lo tur tia anin hrilok nge kha ania ma se lal pa dar ku nga hian arin phak bakin an valu pakho sajia a hian angai tuana alo fina wang hian dar khu pa hian lal pa dar ku nga hi biak fal adu ta ani tuk chuan te an han bar kham chuan lalpa dar ku nga le lalnu ta chuan dar khu pate pathum chu an kom seu renga anni chung ku hian anni pasal tha pathum te hi an tan an hlut zia hi an soi se ngang lo lal dar ku nga unaw te hola an lom em veka heti lai hian tai te la in dar khu pate pathum hi angai em mai bok nen an vai hian pa ang main a ko vek maya heta meu phe hi chuan lalnu mol chu atra achuk em maya tai te ril ru hi apiang sul man lek te an hre chian to wang hian a hun takaron che pasal tha pathum te hi an choi moi lo phal ngang lo ma se heti anin kom lai hian dar ko pachuan lalpa dar ku nga chu zoi sapin a han bia heta hian an pahni hian thu engemaw soidun tur an nei thu a han hrilta a chu vele lalpa dar ku nga chuan khumpui kom lama a hroi lut thuaya heta hian dar khu pa hian ama loka soi chu an lo tum to lo thu kha a han hrilta a chutia thuru grill tak a han hrilta ka chuan lalpa dar ku nga chu ameng kok maya he apa vun khoilai emowa ser om anin chu na boru ka wanga taite la ruk bo ani tamai hi rap thlak atilet ling zok hial maya ma se lalpa dar ku nga hian he thil hi anni thian thum hian nen nge se adu thu te apa ngum vuna ser om an valu pain alak tak te chu anni hian chu nge se adu thu te a han soi lea hetia du sakna ahlan mol lai hian dar khu poin a mel te chu alo chik zual hlea lal dar ku nga hian aril ru tak a soi wangin a fuina po hi apom hlea chu mai ba ka he boina in angong mi tu po shem lova chu tir atum lo thu te chu lal dar ku nga chuan a soi ve boka heti chung hian atira apa panga ser om hi dar khu pa hian alo hril mai lo chu poi ati ve hle boka heta chi hian lal dar ku nga hian an hun masa dei to a kopui pa kol khamanena an khuwa anron kallai ta to kol khama kha amirin zong ani lo thu te ama dar khu pa hi khami hring laka inveng tur khan alo du ruk zia te po asoi ta veka henga thu sei top nan hian hetiang hian buai ta hluai lo hian kapa ser put hi min han hril thuai la zong ikuta ka hlan ngei ome in lal hi lal tha tia ka hriat thin ania awan duaina po ka hre ve fo to in lal pa nen hian chilama la kanin chizom ania kan heti ta ka hi chuan kapa kuta atan tangkai tur om ang chu anhena pek ka hre lowang ti hi isengei tura ka ngai ani kapa kha ruang dai mai ani to nu khan ke hi min ron po ta jok ula zong hun har satam takhi ipal zui le ngai lo tur tin a han kun le de uruna ma se dar khu pachun he thil hi achin fel ngei tur thu te alo tiam ngata heti an thu ain mu tak le a hi chuan lal dar ku nga po hi aril ru anuam ta deuh huaya ma se apa thi tira dar khu pan an thuruk alo hril lo mol hi poi ati hlea e wang hian dar khu pa hi mi hring ril ru thami ani ziala a hriat chian khiau awangin ani lalpa dar ku nga hi aril ru a hreum ve hlea ma se dar khu pa chun engma ve zui run lo turtein a hril mola
heti khopa atana ain pek na hi ala rul let ve nge don thu te aron sei ve le ta ani chu mini chun la ya te chuan dar khopa le lalpa dar ku nga te chu anin kom zui le ta zela heti thuruk san po nei to lova an hanin kom ta ka hi chuan lalpa dar ku nga hian dar khopa hi pasal thajadik tak pu ani ziate a hre hne to hlea hei mai ba ka tai te tan la thi huama an bei na te chu a mu thiam vek towa he anin po na hian ra tha a hrin tlat to wangin dar khopa hian lu seilal thian tha anei le ta ani chumi zan na na zong bul hmuna chuan an han riak ve ta phota hetia lalpa ruang po en thlapa zela an han ria ve nu hian dar khopan a soilok ange in lalpa dar zinga ruang chu tu ma in lak tumin emo an ron nei ta lo renga ei hian dar khopa thu soi adik ziela a pholang ngal veka heta mi phe hi chuan lalpa dar ku nga hian an wal upa le akop puipa ko chu mate hi zontir adu ngal hi ala ma se he mi te pani hi hlate khuwa an kal dai tong ti hi chiang sa ania heti an plan bo zui ta hi ral bungala khan a zui ve le ang ti hi dar khopa le lalpa dar ku nga terin dan hi ania e wang hian lalpa dar ku nga hian a khotlang wal te hi tirliam ve mai adu hlea ma se dar khopa hian helam zong kamowa da te khai lalpa hengmi te hi thian te po phatsan du khopanun tlada ania anni ho laka hian ipa phuba le taite te phuba po hi kalam nge yang ati ta sup maya heta china hi chuan dar khopa hi laldar ku nga hian a ring tok sa bok nen e khai ni te se ithil tuma hian hlo tling ngei langin chu i hlo tlin na thu chuan ka beng po thleng le nge se ka due aron ti ve le ta a he mi nu hian tuk thuan ei khama anni pathum hian kol chu mate tomna kor kha an pan le a he mi nu hian anni pani nu hi an chui zui ta ani dar khopa le akoi te chuan kol chu ma le sang ate nu chu an chui zui ngata anni pani hi fur kho chereng hian an nu ma atilang riu boka ma se chu mini ni le nga an chui nu chuan anni pani nu ma chuan kho pakhat akok ta riu maya heta me hi chuan dar khopa hian an lu na khu ani nge ya lang hi ve masak adu ta a ma se he khu an han kai thuak to lai khu po athim tre to lai hian an nu chuan khu chu a hel tatlat maya heti an nu in khu a hel ta ka hi chuan anni pathum point khoen lai chu chuan chak takin an nu chu an chui zui ta zela heti khu an hel na lai ala hian an nu alo lang chiang hlea e wang hian dar khupate pathum tan hian anni hi an hmunai don ta a ngai na a ta dewa he an ngai tu na ang tak tak hian an nu ma hi a chiang hlea chu mai ba ka nu ma tharlam hlir ani awangin an fim khur hle boka ma se khuin aron thim hnan awang chuan chu khoram chin lani om tak ngopui nuai pakhata chuan ri hmun an han suala heta fim khur taka an chet lai hian khuwa po an hoi zau hle to ani atuk jing fir zeta an han chu le lai chuan nu ma bok chu an han chui lea heti nu ma an bi fi le hle to lai hian nu ma hian khochak apan wang maya ma se beidong ei levin an chui zela heti ani lenga an han chui le nu hian mun khata luite tui an plak lu nuwa nu madangin aron bel tanu ala heng an nu bel tu hi mi pathum lai an nin alanga heta china hi chuan dar khopa hian an kalzel dan le midangin an bel tlat mai hi mak ati tario maya he nu ma aron lan bel ta ka hi chuan an fim khur zui hle boka ma se an nu ma hi alan zel awangin an chet fu jok an ring hle thunga khothim dona tlang lian zet pakhat bul thuta an han luta helai tlang bul thut hi chir dum hli ra khat aloni awangin an nu ma chu abo ta dai maya chuta dar khupa chuan chir dum mun chu pel phot a han rot zui thuaya ma se helai chir mun hi alo zau ta hle maya azaw mai ba ka hian he dum an han dai hlek hian alo thuk bir ngal tul zel maya a hel na lam tura la hian kham sang zet le bung zet om tlatawangin an tan hian khan dang awang ta hlea heti chung hian dar khupa chuan a hel na lai tur a han zong lui ngata
he chir hmun hi kamin a khuap tlat baka tlanglama la korthuk pui pui alo tlat awangin kalngaina awang tario maya heti lai hian an hnu hma la indum hi alut ngeya heti ani chuan an ni ho hian dum hi an dai mai niin alang rio maya heti an ni point an dai kai thei nia alan tlat awang hian dar ko pachu angol tot rio maya hei wang hian an ni point an kai zongin kan vahan kai don ruwa tiril rupuin dum chu a handai lut le tangata ma se hetia dum hun zau zet a handai lai hian a chunglam ngopui kararam hruiron uai du te chu a han thlek chianga heta che hian chunglamaram hruiron uai thla te hi kol chu mate ho chuan in po tan zel na atan an hmang nin a hreta a ma se hengram hrui te hi sang fe an chok vek maya heti anin po kaina hnu zel an chok tlat awang hian kol chu mate ho hian an mani thei tu tur hi an veng thong hle ti hi a hriat viau ani dar ko pachuan an chaklama kham sang zet mai pial klep in chongmam chopur chu han thlek lea he kham hi a in tanna laia kai tur chuan hun la an seng cheu don ti hi a hrengreng maya he kham hi helai an thlen ma dai la deuh taka khan a in tana ei wang hian he kham he le ri tur chuan thui fe mai an let le angai don tlat maya hetia hun sen le ri hi dar khupangai dan ani lo hlea ei wang hian dum hun tlanglama korthuk pui pui le ngopui bom hling hli ra khat chu zo mai a rotta a heta henglai kor an han zo zui lai hian anin hliam nual renga ma se atumatum tangang dar ko pale akoi pani te hian rampui changbom hling hli ra khat thi an milulak chemte a vai thot pain an zo lui ngat maya hetiam hun hreom takkara an kal deuh fe hnu hian thi deuh phungin korkam le lama an han chuang chuaka helai an kaina hi dum hun in tanna lai tangkhan ral hla deuh fe ani to wangin an tho deuh huai nge a ma se he an kaina laia hian ngopui hnuai thim rui maya dum hun hlir hi alo lain chap koi pheile zui maya ma se henglai dum hun hi chu ama ami ai khan alo thuk lo deuh hlek thunga chuta dum hnuai lam chu an ke chuan horkual zelin an om chen vela thukin an handai pheya heti an kal deuh fe hnuah hian hmun pakhata chuan mihring ruang loin phum pil deuh kuk hi an han hmuta a chu vele an vain chu mi ruang chu an han pan thuaya ma se he pa hmel hmai hi an han tuai fai deuh poin tunge ani ti hi an hre thei ho lo he mi ruang hi angonga le adara sa na hnu ma a ko hiau huwa henga hliam na zual ba ka hian a ke veilam chu a ke rek china a chum mok mai boka he mai ba ka atluk na dum huna hian a thisen te chu a bonasa hlea he pa thisen hi ala thar hle boka heta meu hi chuan dum huna in chi lang nyai nuai no nok le ram changbom dum huna thing tuai ron lor troi tak takara te hian an birupa zela hetia phim khurzo ka an kalle fe nu hian khothim rui to nuaya dum hun ral maya kham pakhat lo lang thim rui chu an vamuta ani zan khothim ni mai to ma se dar khupale akoi pani te tan hian hun hi alu ti pielam ani towa hei hi achan ni taber chulal pa darjinga vun kha kol chu male sanga te hian an hriat fi hnuwa arim dik to lo awang hian an lo pai dai to thei ti hi ani kol chu male sanga te hi pafing tak ve an ni ti hi dar ko pahmu dan ania tuna la an hnu ma midang te hiak alan tel tlatawang hian tiang hian an mani veng tu tur koila an nei le reng to nin an hria heti rol hian an ruang charngot mai hian an ni pathum ril ru hi ati buai veu thunga he an thil tona hian ngai dan siam mai po an tan hian a thei to manglo ani dar ko pachuan an ma chimlam kham pangthim rui chu han thlek le wanga he kham hi asan ba ka hnuai zong hi dum hlir mai tuna an kalmek na hian avazom vek ti la hi a hriat reng maya he mai ba ka hian kham hi asang vai hle ti hi alang sa reng boka he kham hi an lon liam thuai po angai donin an hrerio boka chuta asir ton tona kal pangka pale zabanga te chu dar ko pachuan a han ko supa
khi kham khi an ni ho khan an kai ngei o masin kan lu chin ram la hi kan la kal po lo na zel ni in alanga kan heti ta ka hi chuan an ni hovin an tin zone hi khaserin ako mu khan zel ani to ome a han ti supa zabanga chuan chu angai to na ani ve thu alo sei ve thuaya heti la hian pangka papoin rilru chu amang na save hle ti hairual ani to lo an mi ruang mu awanga an han toy talok chuan kham chu an thlek uluk tawiawa he kham pangcho hi mi ruang an mu ma hun nena ngai tu chuan kol chu matikhan an kaina alari don lo ni in an hre riau boka he wang hian kham pangcho hi fim khur taka kai angai don point an hria a hel na mai turla a lo nia alan tlatawangin dar khopapo atang ru hle to a chuta dar khopan muang changa kal arot angein an han tol le hreta heti an han kalton le la hian khampang in chong bung chho ngut po chu mautlon velin an va hnai to a ma se chuti an han kal le tran chau tia chuan kham sang takatang chuan thil engemaw ron thum phetla deuh voi hi an han hrele a chu vele an bul maya dum per chuai khopa ron tlathleng le hlol chu an han ngai chang le ria reilewa chu thil ron tla chu en chian tumin an han pan phei le a heta chi hian kham chung sang zeta tanga ron tlathleng he thil hi mihring ruang buk alo nia chuta meu zongdar khupamai ni lo pangka pate pani po chu anin se rungat to maya he mi ruang la hi tha hlim hlol ani ti hriat takin alo lalum wang maya ma se he mihring tuten emo anon pai thlak le ta khi a hliam na sa hlea angong la chu achum ti hial maya heta china hi chuan pasal tha pathum te hi an fim khur to hlea an tum hun kham ko chung lama hian tute emo chu an ti hriat sa ani to wangin dar khopale akoi pani te thisen chu alum viau to ni thil kaldan dum lo zet chuan pasal tha pathum te chu atingol to tral to a tuna hian an mi te hian nun na la an ren lo hle nia alan tlat to wang hian dar khopa phei chu asazak to a reilewa kham noi mai chu an valuta chutia kham bul thut an va thlen ve le chuan kham chung lama lon kai na tur chu an jong hal chu ka chuti an zon deuh fe nu chuan asir dewa in da phei pangka pachuan lon kai na rem deuh om a hmu thu chu aron sei ta thuaya he kham hi apial klep deuh riau awangin mundang amam te nen helaya hian lon kai na tur siam sa ang main lung to lot le ra bi te aloin tuk chho tlat maya chuta meu zongdar ko pachuan keiman ma ka han hruai anga kanunga hian min ron zui teu khai kham chung lam khi kan bi ngun angai hle donin alanga kan chet lak dan tur po kan rel fel thuai po angai ome ti le lon chho chu arual ta a heti la hian khuwa chu athim em maya chu mai ba ka khodur khui reng chuan thlivot tak aron hruai tlat mai boka heti chung hian pasal tha pathum te kal hi engmain akham theilo ani bera thilom dan mak tak te awang hian anni pathum hi an chol thei to ngang lo ani mirorum tanana zongin khamsang zet chu an lon chuak ani ti towa tuna an thlen china tanga hnuailam an han bi meu hi chuan dum hun kha chu thim hlir hi ani towa chu mai ba ka athothlawu to maya heta meu hi zong he kham san je hi ngai tu thiam har ani hial ome dar ko pachuan achung maya kham ko top lo pial de vut to chu a han ban kaya chuta muang changin kham chung lama chuan a han dak chuak chhota a ma se heti a han da chu vele hian rang takin aron tlum le zoka heta meu hi zong dar ko pa hian mu anei nge ti hi pangka pale zabanga te hian an hre chiang kher mai dar ko paron tol thlale zo hian zoi zetin engemo aron soya hemi hnu hian pangka pale zabanga te po chu thok po thothangam to lo khopin an ngain an ngal ngat maya chuta dar ko pachu muang changin a handak chuak leya heta hian khampang atanga hlalo taka meichem thlar enga mihring paruk lai ding thap te chu a han thlir tawang wanga hengmi te hian an meichem hi kham chung ngopui kara hian na tein an khuap nual boka
ei wang hian an meiche mal lem lo takin a en an chung lam ngopui thingkar vel eng deuh che che hi kam hnuai thuk taka tang khan an lo hmu thei lo alo ni dar khopala dak reng chuan ralbunga chu a hre theia ani ba ka hian arleng hnam pasal tha pakhat ralbungan za hreka tia ko nge mai kha awa hre chiang thei boka ma se an bulading mi pali te ero tu te nge an ni ti chu awa hre thei talova heng midang pali te hi anin thuam dana arleng hnam kha an ni nge ti ero a hre theia an ni ho ba ka hian an mei che na sul chim lama chuan mi pathum hi mei bula chuan an thing thi thap boka heng mi te hi an kun tlat ba ka an se vela lung le thing te chuan a hlia deuh awangin dar khupa hian awa hre mai theilova chuta kham ko bula thing tu luang le ram sui hnok kara te chuan in phen theina tur a han zonga hetiarem chang a han zon hnu hian a omna atanga tlak lam hreta lung pui le thing lian tak tak zung thlar phen chu bel adu ta a reilewa ral bunga te ho che zia chu a han ngai chang le a chuti awat hlek le lai chuan khodang an hoi vak lo lai chu in kham chunga chuan akai chhota ani aduna mun taka dar khupa atom hnu chuan pangka pale zabanga te po an ron kai ve ta a hetia an han tom fel diak lai hian an ral maya ral bunga te ho point an mi man valupa sanga le kol chu mate an thui hruai pakhat te chu an lo vo na samaya an ni kol chu mate ho hi ral bunga hian alo chui ngata hetia a chui lai hian kol chu male sanga te la in an kong ko mu tu lalpa darjinga ser om dan ang hian an kal to wangin kochak an hoi tangat ngat renga heta chi hian ral bunga hian alo tiam ruk to angin arleng nam pasal thatorot bermai za hre kale akoi bil ama ang maya nun rong le an sa khodan chikat anga mishing thi sen luma an kut sil fotu pali te nen hian an ron lut thleng ve chi renga heta hian he hmuna hian tiang hian anin tok ta chia helai hi trio bul mai ma se trio lui thlang lam hretani to wangin anin to chil chiang em maya hemi pi lama kol chu mate ho hi an cheman lo ani bera he hun zet hi chuan an thil an zonna konga hian an vain he hmuna hian a hruai khom ta vek mai ti lo rual ani ta lo ani dar ko pahan dak chuak le hlek chuan kol chu mate pathum thing thi reng chu awa mu chiang hle to a heti lai hian ral bunga le za hre ka te chu anin besup supreng boka reilewa za hre ka chu aron then le thuwa heta hian eng thu emo asoi nuwa kol chu manaw te zinga pakhat sanga lo zok hi anaw te pali chuan an ron phet thlule tamhi maya chuta ran tal ang main chu panghong chu za hre ka chuan azai zui ta bor maya heta athisen ron chik chuak bor hi akuta chuan do in phun bul chungin amaya te chuan ata tamul mol maya chu mi hnu chuan chu pa ruang chu kham lama chuan mi pali te chuan an ron zon pheya reilewa kham ko rem lai dar ko pate ho lo tomna bul maya hian an ron the thlawele ta a heti lai hian wal upa sanga phei chu atap pur to maya an la hmu ngai reng lo heng arleng nam nun rong tak te hi sanga hian arab ti pialam an ni hial maya kol chu ma ero pasal thatorot ti taka alangoi ngul maya hetiang khopa din hun lo oma an ding to chunga alalu lul ngut mai hi kol chu ma huai sen jia pholang tu ane chiang hle ani chu pa ruang an han pai liam nuwa an let phei le lai chu za hre ka le ral bunga te chuan an lo thlek run maya tuna hian kol chu ma le sanga te hi thile tura ngai an ni awangin an hun ton hi asang ru hle to a chuta tanga reilewa ral bunga chuan kol chu ma chu a han tham dak lopa kathil du chu min han pero khai khoya po da bo tamala ke hian kaladon tho ti hi hre khai he thil a ma po hian kan khu akhan ke hi min erview thina nia khangut po khan kapoi asoi to te nen kathil suila ya iring iron rol zui le ta hi zong itan apoi talua ani himo hun tha ka pek lai che hian kathil du leldar zinga vun chu min han pe thuai langin chu min nulama zong nung damin ka kaltir mai don chenia an tile supa
Mase kol chu ma chuan ama ral bungan asoi ang takin an khu ata to alo irthin ral bunga chu a hohle ti hriat jatin aron mel zui ve ngut maya heti lai hian in malbeya aron chauta cher maya chu vele dar khupa chuan an ni kol chu mate pani chuan ral bunga le zashe kate hi an hne don chuang lo ti hriain zashe kate ho chu an liam vut mayang ti a hlau ta hlea Ewang hian a thalngul lian zet chu bial pop khopa a koi nuwa pangka pale zabang ate po chu tumu mal takneya an thalfang chu ve turin a han hrilta a mase hetia thalngul an koi chi atia hian ral bungale kol chu mate chu anin noi zui tabian bian maya chu vele sangala kham chung ngopui kara tlan lu tum chuan a pheliam ta zok maya heti anung an khir chung po hian valupa sang hi kham chung oi chualam thla hian chak takin alum thlazui mak maya heti ani alum pil ta dai hi zashe kale akoi te chuan an zui ve ta boka heti la hian dar khupa thal thla chuan atum ber zashe ka chu fu talo chuan anaw pakhat tlan hnung ber ngong chu athil thoya pangka pale zabang ate thalfang la athlok tlang tlat maya heti an che tak thuta hi chuan an thal thlok thlon ta hlo hian an pi vela thing te chu akil chot maya chu vele thalfang ron bur chot lo mutu ral bunga chuan an mei chem chu achir dar ngal vek maya heti athim tak muka hi chuan thimjinga ral bunga le kol chu mate chu an la in rin sa thuai maya heti an mel po mu lei theilo khopathim kara an hanin noi ta ka hi chuan dar khupa chuan amilulak chem chu aphoi ta thuai maya heti amilulak chem phoi pa a han phet chu azok lai hian pangka pale zabang ate poin an milulak chem chu an phoi zio ve thota chuta thimjinga an hanin tlak chhil phei ta zet zong an thom arap thlak kher mai dar khupa thleng phei ta chuan tu zok chunge asafu ti po hramang lo chuan tre thot khopin pakhat zok chu a han sa tol zoka heti khopa anin hnai chil zui lai hian anunga pangka pale zabang ate poin tu ema zok chu an ron nuai chil tamaya chuta meu zong mani ming chala awreng ral bungle kol chu mate chu clear thein an omna achieng zui tatlata heta china hi chuan he an aw thoma wang hian dar khupa chuan kol chu ma chu abitum tile pangka pate chuan kha chen lo bum kwal hrep to tu ral bunga chu an bitum ti a hriat theita chuta meu zong dar khupa po ain sho sajui ve supa heta meu hi zong kol chu ma chu atang zui ta hlea mase kol chu ma hi an dar khupa hi ater phalo tela heta meu hi chuan kham panglama kol chu ma chu atol phei ta dor maya heti anni pani anin khalfal hle to lai hian pangka pale zabang ate pani poin ral bunga chu oi tlan thla chuan an vai tol thlabor bor maya heta meu hi zong dar khupale akoi te chan hi atha chodon ti a hria tanta a mase heti an boi lai hian dar khupangai tu na hian zashe kale anaw te pathum tlan liam ta zel kha a hrenga hei wang hian an hun ton hi chin fel thuai adu ta hlea chuta china chuan akut le lama chuan amilulak chem chu ahum thlak ta zo maya heti arin lo taka ache zui ta ka meu hi zong kol chuma in veng seng ta lo hi kham ko maya chuan atol kual na satamaya heti atol kual chen ta ka hian dar khupa chuan arong am lang ruai chu en khiau chungin leishu la han kun thuta chu vele kol chuma chuan sang takaron zuan pa in a han aw le thota mase heta ron zuan kan lai takhian dar khuparil rufim zathian alonga hun nge hi athlengta ti a hrangal thuaya heta chi hian rang taka din marle zo pain amilulak chem chu achung lama ko sumaron zuang kang lai zona chuan a han chho vai ta zok maya chuta meu zong ko chuma zuang kang lai chu arak ta tuara heta hian atran mun lam hi kham ko nei lamani ti hriain nung lama hian zuan pheiman atum te nen dar kho pacherang talutuk laka hian ahim zo tangang lo ani leya a han tlak thum du prol chuan akong bor thler huai chung chuan kol chuma chu athongal hruam maya heti la hian dar kho pala in ding ka kha chungin aron din chil ngal run maya chuta hun sen vak chu awi deuh nge ni
kol chu ma bok le lai chu a hnuai lei lama tlang thlazok khopana chuan alua aron sip thlak ta ngeng maya hemi hnu hian a kere ka chuan aron ban le thuta kham kowa chuan a pai liam thata nga lop maya chumi hnu chuan pangka pale zabang aten ralbunga an liam na lama chuan a thok phei zui le a heta avatlan liam ve le lai hian thui vaklova pangka pate chu awang mu ta nga la heti ani aron lan lai hian pangka pate pani chuan noilam chu an lo bi kual na samaya anni pani hian ralbunga kha an sat liam ngei nia an hria to lain ralbunga hi helai kham chung phei oitlan thla a hian alo tan liam man dai alo nia hei wang hian dar khuparon lang ve le hna chuan an che ta phoi ta bik tlat chu poi an ti thu an lo soi ngal sap sapa ma se dar khupa chuan anni pani chu an dara ron vuan chatin thimzi nga meu hi zong chet atla rual mo ngai take ralbunga hi mi fing kherek tak ani ti kan hria hei wang hian a sahim na lam tura tlan chhiat hi atum sa reng don ti kha alang renge ati ta supa heti angai dan han soi zo nu hian wal upa uma tol liam zashe ka te ho chu an tol liam na lam chu an han enkol le a wal upa sanga hian an thil du hi akeng ngei nia an hria ta wang hian dar khupa khan kol chu makha adap du talo kha ani renga hei hi zashe ka po khan aring chi renga kha wang khan sanga hi an man zui le lovang ti hlau takin anaw pakhat dar khupan akap thal top mai po kha angai tu zui talo reng ani khothim nen fur khonong nen ngopui duk takara ra lo takte han ve me zong a hau tak viau ome heti chung hian pasal tha pathum te hian an bul hnai maya to an thil du hi hla hlat an tum lo hlea tuna la an kong mok pakhat chu an then to wangin tum hun pakhat nein fel takin an chui par thei to a mase an han wale deuh po chuan walupa sanga emo zashe kale ral bungale an koi te ho emo chu an juk muzui ta ho lo maya tuna hian an tlak lu mek na la alo cheng chle to bok nen khoilai po chu atui dul em mai boka heti chung hian thom la hria tur lo ani bera an hnu ma la mu thei ni ta bok si lo chu pangka pa phei chu a beidong lek tamaya mase an ho tu pa beradar khupa mishing rum ra le chero wa thei zet mai hian kal arot mut renga hei wang hian an khan zo la ya hian din lek po arem to tlat lo ani kham ko an pel thla ka tanga lofing khat om vela thui an kalta khial no chuan ruama an han luta helai ruam an tlak lai hian an thlen chin hi achim hle to ti chu abo ruwa ka an thathiam ta a heti lai hian he ruam hnoya hian an ruam lu po aya la niam ma ruam dang alo lain kho thim thale rui maya helai ruam thim zet an pan thlak le lai hian an ra la chuan patling na tur tre rong thom an hreta a chu vele an ni pathum chu man mo takin an duk liam thlangal thuak maya heta thom an hriat na lai an zuk thlen lai hian mishing ruang pakhat chu an zuk char le tanola chuta arem angin an han en chianga heta an han chian hnu hian bul mun walupa sanga lo thi zoi reng thi sen hi alo la hor hak maya an sana hnu ma tela hi an dim te chiam lo ti te chu alang chiang hlea hemi piala maral bunga khan zashe ka te ho hi azuk fin vele to niin an rin zon thei tlat boka heta china hi chuan mun tin chuan thom ngai chang chuan an han ding le ang ren rona ma se helai atanga an chu le lai hian zashe ka le ral bunga te hi an man mo hle nge ni an thom riwa om po chu an hrezui le ta ho lo maya helai roma wal upa sanga te thom an hret lai atanga ngai tu khan an zuk tlan thlen chung hi tuibur muam da po tling om lo hret om vel ania heti chung hian an ni ho hi khoya nge an lo petek bo man ti tur hi ani chi renga mase an han hoile deuh hlek no chuan an thlang maya chuan luilian ang reng zet an zuk muta thuta chu vele chu luya chuan chak takin an tlathale ta a reilowa luikam chu an zuk luta chutia luikam an han lu lai chuan luikam vela tuilen na thin lai vela changpui le mau kara te chuan nu ma lo lang te chu an mutanuala helai veng deuh china hian changpui kung te hi an sat nual ti alang renga
heta meu hi chuan dar khup chu rang takin lui tui chim china chuan a tlan thla zui ta a heta hian he lui lin ang reng zet chimlam atanga mar zonga ron luang hi dar khup hian a han thlek wanga heta chi hian a umna atanga chak deuh fe to a chuan lui lai vela chuan changel pum pathum vela lo in karmek zashe ka te ho ni nge ya lang chu van varin tui a chun thlar enga chuan a han muta ani dar ko pathin rim chu a so sang ngal but maya heti la hian pangka pale zabang ate porang takin anron thleng thlave to a ma se an han thlir fe po in an ni ho zashe ka le ral bungale an koi te pathum chu an lang phalo lek ani to a he lui la hi akuang azim ang a hian athuk viau niin alang tlat boka heta meu hi zongdar khupa tak ngel po chuan ral han rele dan tur chu awan ve tariawa zashe ka te ho hian valupa sanga thilken la hi an chu ti achiang bok nen lui kam le lam so kai angai donin alang masata bere anni son simchak an pan ngei dona akam le lama tang son an thlen chin so kan hriat zat angai ani a han ti supa emi nu hian hlam nga vela zaw lui kuang dai kai dan tur chu an han zonga heta an han ngai to fe nu hian lui chu alian deuh bok nen mau an han hol chin poa apil tak ti deuh zel awang chuan ti ngai na dang awan tak deuh wangin an bul maya far chu kung uipum rual vela lian chu ki a khan phei an rotta a ma se he far chu kung an han ki nuwa an tluk tir nu po hian tui chuan among zonga alen ngal tlata wangin lui kam le lam chu awa phatalo top maya ma se hun central iak ai chuan tin dar khupa chuan tlan thuak pain far chu kung chu azo phei tamaya reilwa lui lai vel aya thui seta in votang far chu ler chu a han tlan thleng thuaya heta tang hian ka thi ma chu ka reng done ti le sang zet maya zuan a han rol ta a chuta a han zuan tak waka chuan ra le lam chu akai ta chata hemi nu hian pangka pale zabang ate po hian tlan chungin an ron zo ve le ta a heta an han kai lui ta ka hi chuan pangka pale zabang ate hian vaukam le lam hi an ron zuan thleng phave lo le ngala ma se ale lama dar khu pa hi a to miau awangin heta tuya an tlalai hi dar khu pa hian mau lo pein a pot chuak theita a hemi nu hian tuila hak bor chungin pangka pale zabang ate hian dar khu patlan so hi an zui le ta shama heta vaw kam mol rem zo ka an tlan lu le la hian khuwa po aron warta ralbunga le zashe ka te chuan koron war ti to chu an thlir zo renga heti lai hian an naw te pathum po an omna lampanin an ronin kartol phei ve meka chuta tanga thui vaklo an han tol le lai chuan lui luan koina lai tlak lam hoidewa aluan koina chuan an hanin kartol lea heng lai vel hi chu alui po alo dam teuh to bok nen arsalo takin an tol chho thei tamaya heti anin karangat lai hian vaukam kaina rem tur le biruzok tur an dappa zela tuna hian anaw te pahni le dar khu pate khan an ron nge yang ti hiral bunga hian a hai tlat lo hemi pi alama dar khu pakha mi hring hlo tak an thil zon ang zong ve tu ngei alo ni ti hi aman phatlat towa hei hian aril ru po atinuam chi alo le a anin atom bo san hnu kha chuan dar khu pa hian luseiram hi apan mai tura angai te nen akoi te alo la hroi zui tatlat le anin nang le tatlat awang khan ral bunga tan hi chuan thin thia omna chi ani to lo reng ani ral bunga chuan angai to na chu asorbing na sa hlea tuna hian zashe kanen changel pum pakhata anin karlain an naw te pathum po an bul loka anin kar buai ve hlea chuta zashe kan changel pum khalngil tuma abuai hle lai chuan a han besupa heta hian akoi te zinga mi ngein an uma arin thu te ma se helui an plak santa ka hi chuan an ni ho chuan an hlau hle ya arin thu te aron soita supa zashe ka chuan khowa ruai to eng klara chuan aron le hoi zuka luya an tlak lu dai wang hian an boi na lai vela tangka chuan an tan chui vak ngai na arin lo thu aron soi ve supa
chuta meu zong an ngai chu a thadun tabok nge ni an pahnih chuan kik vun chungin luihnar lam zel pan chuan anin kar chho zela tuna hian an mani tu te ni nge ya lang dar khopate pathum hi luya anin kar deuh fe nu hi chuan an bum min thei hi anin ring chi renga ma se heti chung hian he lui lian awang hian anin kar sot lo hleya ei wang hian chak deuh fe tlen ma chuan vaw kamrem om deuh lai po kalpel zel an tum thunga ma se khoron var tan mai to awang hian ngupui kara lu ahun lek lek to ti hi an hria luya anin kar reng hi zongin kho eng utto hnuaya chuan an langsar hle to don ti hi an hremiau ani khovar rai to kara chuan khotlang lama tangin chhum dum aronin mung le mupa he khodur hian khovar eng tan to po chu aron bo thim zui le taruai ruaya heta china hi chuan ralbunga le za hre ka te hian hun tha an nei le tain anin hria ani na taka chuan luya anin kar hian khomawala thom an chu miau lo awangin an tan hian a him rio maya he wang hian a thei chena thui hi chu an mani tu dar khopate ho bum nan luya in kar hi an du bera an ni ho khan khomawala an tap an ring nge dona an hriat awangin tiang hian khodur le ru sur le tan mek nuaya po hian lui lian zel po hi an poisa du to lo ani reilawa luihnar lam chu an thleng chowa heti la hian thlipui le ru ala chu aron thleng zui ta a ma se heti chung po hian khothim le muk to kara hian anin kar lui zela heti tumna fel tak nen rorum tak maya changel puma anin kar chho mek lai hian an nau te pathum chu suara an tang ti tatlat maya heti lai hian an ni pani ero hi chu luikam nai lam tuizang khau dul deuh na lama chuan anin kar tol meka ma se an nau te pathum che buai tatlat hian an ni pani hi an ron au tak lo awangin an tan na lama chuan an vain kar lut ta a reilawa an ni ho lo in vai buai na lai chu an va thlenga heti an va fin hnu hian suar hrula tang hian an nau te pathum in karna chang el pum hi po chu an tum ta a ma se thlipui thok virmup mup renga wang le tuiron lian so thlale bul renga wang hian an che hlei thei ta hlek lo maya heta me hui zong an pum lama chuan kai vek turin an hril tangota ma se an nau te pahnin an pum an ron ban kai sham to lai chuan pakhat chu suar chuan alapil tanol maya he mi hnu hi chuan he pa hi ron lan le tigreng nei lovin apil hlen mi maya he mi hnu hian an ni pali po hian vaw kam pan thuai tumin suar chu an tol san thuaya heta an tol san lai hian an ron kai na tur vaw kama thi nei na lo muak ti hi hrengat sela zong ralbunga le za hre ka te hi an phur te chiam om lo ve ralbunga le za hre ka te hian an thlang deuh fe atang to khan vaw kam chualam epa chuan ral hlo om takin an en thlareng to ti hi an hrelo chiang hleya khati an tol thlen chin china kan an ni ho chuan vaw kam atang hian an zui chho zela heti an zui lai hian thlipui thok awang hian thalfang ero an chu ngam bik lova thlipui na tak hian thalfang te hi ala koi zel don awangin milulak chem lo hi zong atangkai tlat lo maya he wang hian ralbunga te ho hi mai chana in to chilpui an ngai miau maya ma se ralbunga le za hre ka te hi mihring torot an ni miau awangin dar khopate pathum tan hian basangam chi ero an ni lo ti hi alang renga hei hi ero dar khopa buaina ani berlova chu zong ai chuan vaw kam an ron kai ruala fu taka an lo chet ngal thei dan tur chi hi angai tu ber chu ani suara tanga ron tol chuak le mek ralbunga te pali chu dar khopa chuan vaw kam hnim le ram hrui zam kar phui chu tatang chuan amel run to maya tuna hian an lo tom na lai vaw rem lai nge hi an ron tin zon tila amreng to maya heti la hian pangka pale zabang te po ading le vaya an tom khiau boka heti an tom lai hian nai taka an ron thlen vele khitle rangin ala koi man lo na tura naya thalfang chu lo chu masak ber phot an tuma he an tum dan hi fu po afu hle donin alanga ma se an ni ho hian pen som tala nai an ron thlen ma chuan thalfang te hi thlangam ani don chuang ho lo hei hi dar khopa hian a hrerenga
Tlipui tle dan hi luidung zo hian a vir thlak mup renga wangin an thalfang hi a thlo koi hlo zongin thilpoi a thleng ve thei riavin a hria ma se aral rel hi bo fu ero alatum fana ei wang hian an ni pathum chuan an thalngul chu an koi rita tria heti lai hian ral bunga le za hre ka te po an nau te pahnih nen an ronin kar hnai zela heti ril rukhau tak puwa vawron kai an tum tlata wang hian tuilian so sang bul reng poin alamai talova ma se an ni pahnih za hre ka le ral bunga te hian luiron lian zual zel kara hian in kar lui chi ani to lo ti hi an hrerenga hei wang hian tuya tlak lum vek ai chuan vaukam hi an tan chuan belthua hi a fin thlak tlat to ani dar khupa chuan a tha hual za hre ka or chu a thalfang mor zum zai mai nen chuan a bi zon ngar to a heti lai hian pangka pale zabang ate poin ral bunga le an koi pakhat jok chu ka fu ngei tumin an lo tin ngat boka reila walui kama tang chuan pen som vel tur lekala an ronin karluta chu vele pasal tha pathum te thalfang chu ako chuak ta zok maya ma se hetia thal an han thla lai hian ral bunga le za hre ka te ber hi an van nei le tatlat maya an ni pahnih hi an nau te pahnih in ron kar chok tuma an ron din phat rualin puma tanga tlak lava an pharta fuat awang chuan an lu chunga thalfang chu a thlok tlang tamaya ma se thalfang pathum te zinga pahnih hi chuan ron ding chuak chi an nau te pahnih chu tuyat la per chuai khop chuan an hnol leng lok maya hemi nu hian ral bunga le za hre ka te hi tuya chuan an zuang thlata mi maya heta meu hi zong dar khupa chuan an ral rel chu a fu te nen an van nei seng ta bik lo ti aman thiam ta chata heti lai hian a thal thlok thlon ta ber zabanga la ain thiam lo lutuk chu a zum dak maya ma se dar khupa chuan then sak pain adara a han vuan thaka e khai lungzur du ma ta chele kan van nei na ni hian min phatareng bik lo ani bera an ni pani kha zong hlate khuwa an kai main kan phale tho ome a han ti sapa chutia zabanga a han hnem sap nu chuan a han tho chuaka hetia tho pa hian ral bungale za hre ka te an zuan lu na lai zon chaklam le thlanglam te chu a han thlir kual ngal thata ma se an ni pani chu lo lan tikreng nei lovin an pil vong maya heta meu hi zong zuk thipuar takte sekati an sul shot bol nala an tol liama kangai tamaye tin pangka pachuan an talum nge yani yang tirin na nen lui lai lama tui sobul pul reng chu athlek ngar maya ma se an thil du ber hi za hre ka emo ral bunga te emo hian an ken tlata wangin aril ru ero anuam lo hlea tuna hian an ni pahnih ruang hi an zon reng angai don tila alang sa reng maya heti ruang zong tur la hian luilian tulawang hian an kong la pingsa tlata he angai tu na aron fim ta ka meu hi zong thilpoi a thleng taria vin alang kati anni pahni kha kap fu ila zong vaukam tuinem china khuan kan po tan man don te nen tin dar khupa chu amel nual tarai maya ma se heti anni pahni an din dun renglai hian zabang chuan lui kuang zim deuh lai ra le lam chu kokin aron rak ta thata heta aral le lam an vathlir ve meu hi zong dar khupa tak ngial po ameng phok na satakher mai mi huai sen na te hi zongin an nun na tur hian arsat na lien ber po an sual chuak fowa chu an zepui khau zeta wang chuan an tum tlat na chuan thina nge po apum pel tir fo renga he an ril ru khau tlat na hian ral bunga le za hre ka te po aron nang tangeya heta chi hian an nun na chu sual chuakin vaukam le lam atanga tui lianin alak tui hnuaya ram hrui in volut sung te chu an thi main an man tatlat maya heng ram hrui te hi potin arasafe in vaukam le lam anin potkai tatlat maya ma se hetia vaw an kaila hian tui an hak na sat awangin an chaw ve hle ti ero a hmu thei maya chu mai ba ka an ni pani kaina lai hi ain hlat dewa he wang hian an pani hian in bo som tur point anin po mai thei bik lova heti lai hian dar khupale akoi pani te ero an thin rim na phena an lom ru viau thunga
hei hi a chan ni tabera lang chu an ni pahnih hi an thi hlo zongin an thil duh lakna hun hi a awm tawh dawn lo ti hi an ngai tuah phak reng wang ani tunah hian ralbung le zashreka te hian an thil duh hi an ron chhuah pui le nge yang ti hi a chianga heta tanga tha tuma ve that le hi zong luilian kara an ruang hi zon hrep ai chuan an tan thil olsam zawk ani ma maya he wang hian dar khupa thin rim meng vual tap to po ameng fi azui takal maya ma se an ni vau kam le lama an ni pathum la ra le lama ralbung le zashreka te pahnih hi ve le fe zong an ngai dawn ti hi an ngai tuana chuan alang chiang hle ani ralbung le zashreka te piltak daina nga pui chu valu chu an duh hlea ma se hei hi thil harsa ani ria alana wangin dar khupa phei hi chu angol tot le hle towa heti la hian luilian la hi asovin asobul bul towa dar khupa hian angai tu wang poin engkim hi arleng nam terama khan atopin a hretan tlat towa henga wangte hian anni ralbung le zashreka te chu dan ngai tu reng angai ti a hrerenga he angai tu na fing zeta wang hian dar khupa hian tin zone po anei tanta ani heti anin na lama hian ralbung hian asilai ro berla hi akeng vung renga luya an plak chilai po khan asilai lo hi man plak tamang lo kher lo sela chuan dar khopate pathum hi an che chejok hial ome ma se tuya an zuan thlak tak nuwa ralbunga hian asamim le amelulak chembak aron akchuakin aron pai chuak le to hu lova chutiang bokin zashreka point athal ngul le amelulak chem chu laron pai chuak ma se athal fangbom ero chu tuinuaya athlau ve dai thowa he wang hian hriamu malkeng talo zashreka le ralbunga te hi nanchin le rap chu dar khupa chuan adu hlea ma se anni hi nang le tur chuan lui hi dai kai ve le photjong angai masatabir ani chhun lai om vel a han thlen chuan dar khupa chuan ro a han rela tuna hian ti thei vak talo chu lui kama hian tuk thuan po anin bol chop ngot to a ma se tuk thuan an han bar kham hian dar khupa chuan changel pum sa a han rota chu mi hnuwa a thei angin lui kam le lama kai tum chuan an bei tanta a heti lai hian ralbung le zashreka te hi chu an pil hlen to ti hi an hrerenga he wangte hian lo le ven thon ngai dang a lem lova ma se lui lian so bul reng na zong alo khir deuh nge ni lui lai an hanin kar thleng chau tia chuan dar khupa hlo ang nge in an pum chu avir ta vut maya heti chung hian lu sei pasal tha te nge thi le ruam khata o niang thin teu an ni point an kai thei zongin kantan harsalua vo bik sui tin dar khupa chuan zam lo zetin ala tong thlamon ngel maya ma se tuna hian ralbung le zashreka te ho anin karlai ai ma khan tui chim chin hi asang to hlea he mai ba ka mun tin mai chu sur chia le livir hlirin akhat tamai emoti turin asau phul bul to maya heti chung hian lipui laia an pathum chuan an line karlui ngata atopa zong lu sei pasal tha te nge an kai tum na chata kai talo ma se lui kam le lama chuan thlang deuh taka an kai phei thei ta shrama heti ralbung le zashreka te an pilhlen na lai ngopui hnoi zom thla an han kai ve le hian laha hlom hle ma se an ni ngai ven hian an liam chho thuaya heti an ngor tak hle a hi chuan ralbung le zashreka te wa chu hlol na lai kha an thleng chho tamaya heti an han po chho ta ka hi chuan an hnu ma po an chui ngal chata ma se khothim thleng roka an han chui chho zel point an ni pahnih hi hmu tur le an thom hriat tur a talo ani khothim ruai to kara an thlen china khuwa an han chuana heti khuwa an chuan chau tia hian an thlang maya chuan triu lui ni nge ya lang hi alo luang koi rui tamaya ma se soitong khan helai triu an po na lai hi an la kai ngai reng lo na lai alo nia chu mai ba ka achak lam ngopui po hi mundang zong ain alo cha dai maya hemi pi lama an thlen chin hi mar sakril taknin an hria hengte hi dar khupa hian hriat fia adu tario maya
chuta an ri hmun sulna chuan pangka pale zabang ate serput omdan chu a han en sak lea heta hian an omna tlang pian zia le zabanga serputa ser in rin dan chu ain ang ati tariu maya chu mai ba ka a serput rula chuan triau lui luan koi dan chi mai hian ain rin koi ngi maya heta meu hi chuan kha chen ata alo zial that then to mihring vun khoro tlat to te chu tuya chi huin dim takin a han phel le ta a heng vun khoro to taka ser om te hian zabanga ser triau lui luan koi dan chu azomin a hrele ta a heta a han chui thiam hnu hian pangka pate zabanga te le a mihring vun da thata ser om te chu nal zet main alo in zom chho vek maya heta meu hi zongdar khupamak tilu tuk hi a au chuak lo chau maya he mai ba ka mak de main an serput in zom na tur om zela hian serlian bik tak hi abialin a om kal zela he meu hi chuan ral bunga fin zia kha a hril chiang kher mai hetia dar khupa anu iruk ver to lai hian zabanga le pangka pate ero in an ser te hi a om zia an man phave manglova tuna la du thalin dar khupa hian achin le thei to wangin dar khupa la afin zia alang reng mai boka heti lai hian dar khupa hian ral bunga ser om ang tur te chu a han ngai ruata ma se ral bunga hi chuan a ser hi man vak ngai to lovin man lai kho mun hlui an lu po ta ka khan dar khu riang kha a munge yang ti hi a ring het le hle to a heta tang hian ngun takin an ri mun lungpui nuaya thumeu chuan angai tuana a han sor bing le a kha khu riang ngei khan lalpa darjing kha atin zon ta ka wangin ral bunga hian bul mun lalpa kha ave zui ta chi ti hi dar khu pa hian aman fu thei ta boka heta meu hi zong heng thil zong hi midang lam le fing chung chuang tan lo chuan ngai tu phak chi ani lo zia te aram omdan sin chi nana serman na chang shema sabertu ralbunga ngat phe hi chu a ar lo zia te a hre chiang em to maya hei hian thil pakhat alan chian tir tlat boka chu thil lang chiang em chu ralbunga le bul mun lalpa ral jinga te hi thla khat an ni ti hi ani he thu hi lalpa dar jinga fapa tuna lalpa dar jinga ai oa alal na changtu lalpa dar kung khan a soi ngei boka ma se lal dar kung a hian an thla kalpeng te hi tu te nge an nia khoya nge an omzo tak ti a hriat lo thu kha a soi chi amaya ka athil soi khan ral bunga nge hi akok ta chat boka heti ani chuan ral bunga hi lal dar jinga hring tu ma sang mi te thla kal zel ani ba ka ani ral bunga hi a thla tu te atanga an thuro in chun hril ani ve ti te chu athu hriat mor bok na chuan ral bunga hian bur mun kolalpa dar jinga hi a hreru khiau ti te hi alang taklat maya hei hi a chen nan zabanga hian an khopasal tha ral bunga hi luseilal chi khat thla jinga chor chu kani ti hi a soi thei tlat boka heti ani chuan lal dar jinga le ral bunga te hi chul khat ke watanga ji chuak te thla kal zel an lo ni reng ti hi ani ta a hei hi an lal dar jinga te ral bunga te ho thla tu te hi an lo fin fal zia po a hril nga tlata heng an thuro chi omze thuk tak nei ang hi luseilal dang thla te chuan an man phak mai lo awangin an ro tha tam tak chu an tu an fa te hmu lo hian alung ral mai to thin ani dar khupa chuan hun thola adu to ka angai tu na chak zet mai a han sor binga a han rem khom ta vel chu aro pui ti pi lam hi ani hot maya hemi pi lama pasal tha ral bungala lal hlun thla jinga mi nge athil ti dan ro pui lutuk mai hi heng hun laya mi hring te tan hi chuan amak ti pi lam ani hiala ma se heng lu sei pa fing chung chuang dar khupa le ral bunga te hi anin nek ru ngal thal kha ania khata chi khan ral bunga hian dar khupa hi akong dal theitu ani ti a hriat tlata wangin pi pu te khomun hluya khan anu ma thup vek chungin abo san tanal mai kha ania ma se tuna dar khupa nge hian arun phale taklat maya heta meu hi zong lu sei pa ve patluak chak dang lam ve le pasal tha hlo om ve dar khupa le ral bunga te hi anin fal tanal nal mai hi ani tabera tuna la an kong dal theitu om ang chu an vai kiang duak to ani bera
Ralbunga hian a finna chel phazar zartu a farual deuh thaw dar khupa alo le chan dan turte hi thilmak le ro pui alani don chauh ani. Khua aron vara hetia khu a han en tran phatla hian dar khupa le akoi pathum te chu thotho zetin an tho ngal phata. Mase an lu chin ram hria thiam a har talutuk hian dar khupa tak ngial po ati boi velek lek ani bera. He hun zet hi zong an tan po hun paltlang har ber ani don kher mai. Dar khupa finna ro pui zet hian thil thei po ngai lo luseilal chung ko pakhat te thuro chun dan le an chin chi ana siam a chui zon thiam tlat hi amak hlea. He atluak chak zet hian buana ero a hnai izel thunga. Ama ang maya fing le rova ralbunga la in an thla tu te atanga an thuro pakhat hi a hmuthiam ve khiawa. Hei hi tu nala a keipui saho hlur to wangin ko chunga a omlo na chin la arei ta hlea. Heng pasal trafing pani te in eple in nor boruak hi asang chho chara. Ato pa tu zo kinge ding chang don ti po hriat theina hun a hnai tranta. Dar khupa chuan pangka pale zabanga te chu a han thlek vuta. Kaile kan thlen china kan rambi chin abo tariu ti hi soi vak ngaya po ka da luve. Kan mo phurna ero hlen turin chakna kan nei toa. Ralbunga le za hre ka te hian arleng nam te puk nge kha an pandon niin alanga. An ni pani hi puk an thlen ma khan kan nan fu an ngaya ni a han ti sapa. Chuti lai chuan zabanga le pangka pate chuan ei tur eng emote chu an mei chema chuan an ro nuala. An ho tu pa thuti thluk hian an ni pani tan hian phurna le chakna po atu nget le toa. Reilewa an ei tur nei ang te chu an han eya. Heti anin shai pur nual nu hian khochak panin an chuak zui le ta a. Ma se soi tong khan an lu chin rambo tu ngopui hi acha em to maya. Chu mai ba ka fur chen hoya hian an tan hian chet lak dan phim khur angai em to maya. Hei mai ba ka an chet na ngopui kara hian kham sang pui la atam em a. An hnuai maya la trieu lui la aluan koi rui to wangin trieu kan dan tur ngot po hi ngai tu tham ani. Ma se an van nei asiamin trieu mong lam an tlak lu lai hian daidul mun pakhat an zuk mulhau maya. Helai hi akuang po azavin zan lama khan ru asur zui lo awangin tui po alo kam vele deuh toa. Heti chung hian trieu hi kong thleng velin an ladai tho maya. Zabanga phei chu asesual teu bera atang le tange ngea. Heti chung hian an ho tu pa dar khupa rir kho zeta wang hian an tum mun ngot ngai tu na nen. Hun rei an seng talo hlau maya. Zabanga hi thlang deuh fea tui hian alak nuwa an zup phi chuak thei ta shama. Hemi nu hian trieu kam le lama hian an va kai zui le a. Heta chang hian mar thlang lam seta. Ngopui pakhat nuaya ralbunga te pani nu chu an muta ani. Dar khupa chuan nu malang sil sel chu abi uluk lea. Heng nuwa te hian mishing kenhiak ngei alana wangin a chiang viava. Ma se ngopui thim zok an han lu lai chuan an nu ma te chu a chiar ta deuh riava. Heta china hi chuan dar khupa hian ngai tuana dang dai anei zui tatlat maya. Chu angai tuana awang chuan a kho hoi po a zau sau sova. Tuna hian ngil takakal talova an nu a chiar tak deuh awang hian ralbunga te pani hian thil engemoti an nei ngei ti hi dar khupa ngai tuana lu tu hi anitlat toa. Chuta changa reilewa pangka pale zabanga te po chu niam zoka kuna kal turin a han hril zui thuaya. Chu mai ba ka nu manlan na lai zel mel chuan chunglam le hnuai lama an mit chu chi thale turin a hril boka. Heti an phim khur zual hle nu hian an ral chak lam chu an han kai chowa. Chulai tang chuan tlang lian zet panga. Chunglama ngopui cha zetin thim rui kopa abo na an lut chhota a. Helai an han chuan thlen lai hian ngopui hnuai thel huna te hian nu ma an han bi lea. Heng lai a po hian dar khuparin ang ngein nu ma chu alo pher le nial maya. Ma se dar khupa nge in ven dan hai cham ngai lo ani na hian aril ru a chel tlat toa.
hei wang hian dar khupa hian ral bunga te hnu makal dan hi a chui uluk hle to tlat maya ma se tlang chip lam hoya chho deuh dur an pan zel laia kham sang lo tak an han hmu to lai chuan zabanga sir veilam chu aron ri ta thuai maya chu vele thingtuai feizum le sei zathi zabanga lu thoi thuak chuan aron thlok phei ta fu maya chu tak chu dar khupa hlo chi hi ani renga an hnu ma chiar deuh dap thin hi heng fei an kam awanga an kalkol vel na hnu ani ti hi dar khuparin dan kha ani chi renga ma se atira tanga hniam taka kal tura arot na le an hmalam an thlir uluk na hian zabanga hi a chan ta hlo maya heti ni lo ngat sela zong zabanga or hi thingtoi fei hian a hloi thler vek ome pangka pale zabanga te chuan zabanga dai pertak an pi mai thingkunga thingtoi fei burvu mai chu an han thlek vuta heti la hian zabanga la cheson ngamri lovin alo kun tangsha maya dar ko pachuan anat le nat lo te zotin a han nai vuta heti a han en thuak lai hian zabanga eroin anat lo thu te soin cheka ka che sul ta thel ani kale isoi angkan hniam taka kun chunga kalna chang hrelo ila zong kavan na sadon lo ruwa em ti le kal chu a han rual vele a heti an han kal le hnu hian an chak mai kham hnoi shrula chuan ram hrui sin zet lo in thlung mar le pang mai chu pangka pachuan apal per vele teuhlea he an thang lo kam hi dar khupa chuan a hmuh lok awangin pangka pa hi a ko deuh that nge a chuta chu hruin a thlun zom an chunglam chu an han thlek thuaya heta chi hian chunglama chuan thingtui fei buk hi mautlon dona sanga pangka pa chip zona tak chuan aron uai zum thlavur maya chuta meu zongdar khupa chuan ral bunga che dan fingle lo tak te chu angai tu ana ba kani thu a han soi sapa tuna hian anni pani ka phak thuaila adu to nen hetianga an kong dal tu tur thang alo kam le thin hian an kal chu ati so talo rio maya he wang hian an hnu ma te chu chui to ri lo mai a thamai angem ti te chu angai tu thata ama chu hi chuan ni sela chuan akal aso tho theilain pangka pale zabanga te a hruai tlata wang hian an kal hi asot lo deuh ani bera ma se anni pani chu a han fui le so sowa he mi hnu hian kham chung lam lon kai dan tur chu an zong le ta ani dar ko pachuan kham sang lo tak chung lam chu a han thlek le wanga kham pang chho hi mautlon ba ka sang ni lo ma se a chung lama hian ral bung le za hre ka te hian an lo chang reng thei to ti hi a hre reng maya ma se kham biru lai dewa an tol chho hi chuan an tan hun tha om theiang ti hi arin dan ania he wang hian dar ko pa hian an pathuma him taka kham chung kai dan ngot hi azong bera heti la hian kham noi vela hian ral bunga te pani hnu la hi achiar dapa he mai ba ka thing na an hru tle na lai te po om nuala heng an hnu te an en chian hian ala hlui lu tuk lo awang hian dar ko pa hian an nan nei hi aring tlat to a ma se kham pang rem lai le biru lai dewa an han tol tran chi tia chuan kham pang hnim tro then khat koi phat tu pangka pa zona chuan lungtum aron lum ta thut maya chu vele anim point athlun zom na lai kal chho chu dar khupa chuan rang takmain avavai chat ngal thota ma se heti chung hian lungron lum ha saber hian pangka pa dar chu aron deng ta dot thomaya heta me hi zong alon mek na atanga pangka pa ta thla hi arak ve ta thot maya etia khambula azup tlak thlen nu hian dar khupa chu a han zuang thla ve thuaka ma se pangka pa dar hi alo hliam na lutuk lo lo maya heti la hian dar ko pa hian thrui kha vavai chatman lo ngat sela chuan an chung lama hrui na phi lum le tur lungtum te hian an ni ho hi adeng hlum vek mai ome dar ko pa chuan pangka pa na tur ngar reng chu a han dom vuta heti adar a han von sakla hian pangka pa dar lungtumin aron den na lai hi alo ri deuh rap thei hial maya ma se adar ru pel deuh ti hi pangka pa hian na tilutuk lo angin aron ding chuak vele thuaya heti aron din chu la hian pangka pa ban le lam hi azoi nuang to maya heta me hi zong ral bunga che dan fing le lo om tak
tak hi an bum tluan thei lawang ti mol hi dar khupa thil hlo ani tario maya ral bunga thangkam te hian an ni ho hi a chai buai tlat to awang hian dar khupa tan hian buai lo ngai na a om lo renga ma se mishing rum ra dar khupa kal kham tur khophi chu thi na chau ani dona dar khupa hian ama hi a thi ani ngot lo chuan ral bunga hi chualen atum ho lo ani dar khupa chuan pangka pa chu a han boi som le noka heti lai hian zabanga poin ron chuk vut pain pangka pa dar chung lam hliam te chu a ron chel ve vuta hemi hnu hian ana chok na tur ram hnim dam doi te an han zong le ria heti ram hnim dam doi te nen an hanin enkol nok lai hian khuwa po aron tlai lam ta hiala ma se an tum kham chung lam hi kai an la tum fana kham chung lam atang hi chuan an kho chuan po a thui deuh to an be se awangin khutlai lam to po hi tomsan an tum talo kham chung an han kai hlot pia chuan tlang chhip chhozel kai na tur chu an han dap lea hetia kham chung lam an han kai nu hian nu ma po an muzui le tanuala chuta man mo zokin an han kala hetia pangka papoin torchel taka tlang chhip lam apan ve ta ka hi chuan nitlak rual velin helai kham chungin a hol zom chho tlang chhip chu an chuang kai chho ta a chuti an tum mun an han kai ta ka chuan dar khupa chuan thingsang deuh te chu lon chilin kho a han chuana heta amit fim zet mai a han man le wang lai hian an ral la hla deuh fe a chimthlang lama tlang var veu vote chu awang mu thei taruai ruaya heta meu hi chuan an lu china hian arleng nam te kul kha an thleng hnai niin an thria dar khupa kho chuan hi adik ani nga chuan lusei mai ni lo poi ho te ram po tuna hian an pel to niin alang reng maya he an kho thlir afu tariau nia alan na hian phurna po apena sata hlea pangka patak ngial po adar liam na via ve tilo chuan a then tha to maya ma seral bunga le za she ka te hian eng angin nge an kalkong hi an lo laki nok zel don ti hi ngai tu tham fe alania hei hi hriat rengai le fim khurngai ani miau awangin dar khupatan hian an kong hi ton buan chi ani lo ani tlang chip zol du ra chuan re buk an han suala heng lai hi thing lian tak le lungpui lian fe apang hun tin bo chuak vek khopa lung sam tro to na khopa upa te an ni hloma heng lungpui le thing zung thlar te hi an tan alo rem chang hlea heng kara te hian an him tok nia an hriat pi lama khothlir nan la helai tlang chi phi alo tha hle maya an ei tur la nei ang te chu an han ei lea ma se an pumpur na khop an nei to lo awangin tlang pang vela ram theile eng emote dap khom chuan an han wak chuak lea ma se heti an han wa dar le lai hian pangka pachu an buk lama chuan a om thi nuangin khuthim nuaya aron tlan le troka heti lai hian khuala athim vek to awang hian aron tlan let lai hi dar khopa let le mek po hian alo mu mai lova ma se athoria hian thil fel lo a om ti alo man nga chata chu vele pangka paron tlan na zon chu hniam zeta kunin ave pheita a reilewa pangka pachu awanang tangeya ma se pangka pa hi a oma thalfang lu ta wang hian alo biak tlak to mang hlek lo maya heti chung hian an tom na tlang chip nuai mai chimlam epa chuan tu te mo pali lai a mu thu a han soi shrama heng mi te hi arleng nam an nia a hriat thu a sei boka chuti lai chuan zabanga po aron thleng ve vuta hetaral an han rel zui meu hi zong an rorum tangil ngil hle mai ma se pangka pa ber chu muthadam tir thuai an han rot phota heti an tom khom lai hian an tlang lama chuan arleng nam pasal tha te poin an mika chu an ron sui zui ve mek boka chu an thom zoi zet te chu dar khopa beng eroin aloman phakio maya hei wang hian zabanga chu biin ka pa hi kan buk lama lowaku athleng to khai heng nam te hian lusei pasal tha te min chau ti hi hril hriat an ngaya ral bungu te plan hong hi an ron thlen chil ani mele ti le thinrim meng sen ram chunga kun niam chu a han rual ta a chu vele zabanga chuan pangka pa chu an buk lama chuan a han pophei thuaya
heti lai hian arleng pasal tha te le dar khupate po hi in hnai tak an ni to ani dar khupa chuan a thal ngun lian fe mai chu a koi bial pap maya tuna hian a thlang mai tlang panga hian thom a rile sat thina reilawa thom kal zel zinga pakhat chu a han chui binga he thom hian a zon sat chu a ron tin zon awangin dar khupa thi sen chu alum pap to maya chuta amal te rula alu kun thlak so pa chuan a thal ngul chu chunglam deuh hleka a han leka chu mi hnuwa thom ron omna zona tak chuan a han lek niam le ta a chuta a thal bom chu a han soi rem le sala chuti a han in soi rem rual chuan a thal fang pakhat chu chuk zong devin a han thla ko ta zok maya chu vele a omna atanga pen som nga om vel hla leka chuan patling na tur tre thom a ron chuak ta thota he pa hi midang te chuan ron thlop tumin a ron tlan ringal san boka heti an ron tlan hnai lai hian dar khupa thal fang dang chu voi hni lai a han thlok chuak lea heta meu hi zong an ngam lo lu sei mi sang wal dar khupa laka hian an na tur chu an tre khok ta roi hloma ma se heti an na tur an rak chu lai hian lu sei pasal thalo om dar khupa chuan amilulak chem vilik chungin aron zuan po thlata thuak maya heta meu hi zong arleng nam pasal tha pali ti ti sa thler zui hok khok thom le an na tur thom hi arap thlak ti pi lam ani hot to mai dar khupa chuan an zinga pakhat tlan liam thlalai chu a han thla a he pa hi hliam la tok velo kha ani awangin tlan po atlan thei hle a ma se a tu pa hi ke pui ai po a hlo a thin rim na a hrik thlak theina ani phot chuan poisak nei to te chiam lo ani tlat maya he lu sei pasal tha thin lung buluk em mai ron thok hi arleng nam pasal tha te hian an khan zui ngang lo ani arleng nam pasal tha in an hnuai kham thim thlarui mai apan zelai chuan dar khupa po alim thlapur purmaya he pa hian anun na hi a him na tur ani chuan ati nge ni helai kham hnuai lam hi alo hriat chin ram ani awangin asang lutuk lo ti hi a hrerio maya he wang hian khama zun liam tum hian atlan ngeya ma se a han zun liam vok lai hian lu sei pa hian a hlau te chiam bik lo nge ni apuan ven ron ban phathuak khoparangin aron zuang liam thlave ta zuai maya chuta meu zong kham hnuai ngo pui thingzar kara an han tlak thlen lai chuan thingzar te chu an del tliak ri thlarem rem maya heti chung hian a chhip ziala ron man chat tu heli sei pasal thakol zethian arleng nam pasal tha hi a thla du to tlat lo reilewa kham hnuai ngo pui oi tlan zeta an han tlathlenga heti mun cheng chia an tol pur lai hian lu sei pasal tha dar ko pahian ami man be pa hi ami lulak chem chuan arem na huna azai tre thlarong rong maya heti anak le abopa te akonga le adara te azai sak thot lai hian arleng nam pasal tha la hian ami lulak chem chu aphoi ve man ngang lo ani bera tuna hian kham hnuai leidur nal pul maya chak taka an tol dun tlatawang hian he patan hi chuan chet ve na hun akongang lo ani bera reivak lawa kham hnuai mun o izet topa luite pakhata anjuk tol thlenga heti lui anjuk tol thlen vele hian an tlak lu na lungkara po hian he lu sei pasal thakol zet hian abitum pa hi ala zai zui mol maya chuti khopa asopre thei ta ka chuan chu pa chu azal tanhoka heti athisen chuak tam to lutuk awanga azal roi to la hian dar khupa chuan angonga amilulak chem chu aron pottol zui le ta shroi maya chuta china meu zong chu pa thisen hor chuak khak rengai thla chuan thomdang thei om te han ngai chang lea ma se mak de main ral bungale za hre ka te thom emo chu a hre zui chuang ho lo maya heta meu hi chuan an ni khan heng an pasal tha ten an ron muak ti hi hriain an ron mathe masale phot ani don hi ti ngai tu ana chu dar ko pachuan a han nei zui le a he ngai dan fum fe tak anei ta ka hi chuan muang chang to lovin kham lampang chu apan chho le ta a reilawa kham hnuai takha a han thleng chawa heta tang hian fim khur takin kham hi alon kai chho ta a kham a han lon kai hnu hian thom a han ngai chang le ria
ma se azuk tlak chhil te pawh kha an ti fai vek tawh nge ni ami lulak chem nena azuk luh khung lai an ni ho lo tom na lai a han thlen le pawh chuan thawm a lo re dak mai a chuta ami tha ma sak te ruang chu a han thai let nuala hetia thim zinga ami tha ruang te a fia le ngat nu hian tlang si pa chuan a chuak chho le ta ani dar kupan an buk a han thlen chho lai chuan pangka papo a lo zia om phian towa ani hi a hliam na lai hian a tak saril lai a lo khoi lo nge ni a thi sen kha hor nual ma se a hma ai khan a lo zia om tlat maya chutia pangka pa lo thariau a han mu ta ka chuan dar kupa chu a lom hlea ma se an om na lai hi mun him ani to lo awangin fim khur angai thu te a han soi zui thuaya heti lai hian zabang ala in khothim hnuaya ramhnim damdoi pangka pana chok thei tur chi te chu alo dap khom sok soka hei mai ba ka a oma thalfang lut te chu alo phoi sak diam to a heti anin boy som tak nu la hi chuan dar khopa lom po in pangka pachu biain kan nam lu seiwal kal kham thei khoya vom ngai su khai kan la riat ngai lo nam te la ka hian tlom thu kan che mai tur ani lo ve tin pangka pachu a han fui sapa hetia dar khupan trong khau zet le rumra tak aron chak chu ala hian pangka papo thim zinga aron then deuh saka hemi hnu hian ha dam zokin muri te khai iliam tor hian iti rol a thuai chat nual nin alanga I heti ta ka hi chuan I omdam hi apoimo ta bere tin zabanga chuan a han mut thattir ta a hemi hnu reilova hian khuwa po aron vara hetia khu aron varla hian ni chu analai chu maria wa an thria ta ka chuan an thlen chin hi a chim to hle ti te an kul rep to na awang te khan ram chin po an chiang ta lo hle ti te chu dar khopa chuan a chiang ta hle a ma se an ommek na atanga lang po vo to chimlama tlang lien zet ding ur te chu arleng nam te pu komna kha ani yang ti hi aring hlel to hu lova hei wang hian an tan an hnu chui mor bok na po a hnai tir hle to angai ani khu avar chen hle ta ka chuan dar khu pa chu an wak chu ka heti an tom na tlang pang vela mun biru lam zel pana awa lai hian awan nei asiamin ram ar patuai le anu pakhat chu akap ta lo maya heti a hlot lin hnu hian khuwa chuan pa chuan ram hnim dam doi te a han zong le a kho e nga meu hi chuan a be se ai na thil zon te chu a hma ta hle a chuti an mamo adap mu zui mai awang chuan ni chu ma nge chuan a han let le a reilova an bu ka nge chuan meite chemin aram ar ka te chu uluk zatin an hem hui ta cha ka heti lai hian pangka papo tui zatin amu hil bora dar khupale zabanga te hian an thian mai ni to lo an unaw pa pangka pahi thi tir an phal ho lo ani khochaka ni aron lang vu towa heta meu hi zong lu sei pa chu a thlen chin chakta em mai chuan alung a len deuh nge ni tuala tu sei te te mo chiar ngian chu ke kalung di la tuinar choin chon ban the ke ariang lung lom akim nan zong karlam a hlalu emo tin zoi sap main zabang lung leng chuan la thu hril ru tham lo chu a han cham ta sap maya chuta meu zong dar khu papo a then ta saka zabanga kho saji hian lu sei nam te hi milung leng thei mani khongaya kur vong thin mi anni na tele thu le hlalama an ril zia te apho lang viu mai dar khu pachuan aram ar pum hem lai chu han toile vata heti lai hian zabanga point pakhat jok hem pa zel chuan ti te lakain kan ti tur te hi kan hlem tika zong khuwa kan lalpa opna hnuaya nge chuan kan kir ve to anga chu hun nge chu ke ka thlak lel hun chu ani e lalpa suak lu la hian ke ni thian dun hi min la shave ma su sela tama kan thapui kan tho ve na te hian a chel alu ve te cho kang chumo an ti zo sapa he thu aron sei hian dar khuparil ru chu alu ril hlea an lalpa suak lu latana heti khopa an ni thian dun an tang mai te an nun na po thapral rai ngam khopa an bei chung poa zabanga lain thlasung dak tongkam te hi a khongai thlak zok hi alin a hремaya chuti alangoi ran lai chuan zabanga bok chuan aron soizom lea
keini thian dun hi zong kan lal masalaka poi tok to kan ni na hian lal tam berte du lo kan hlo hial ome kan khomi mai ni lo kan kho then khomi te hial chuan mihring nun tlada em anga min ngai vek ani bera kan khati ta ka chuan kan tan hian nun kho man nom zui vak na tur talo chu tama walu lum thak mai kha poi ti na la kan nei der lo lalpa suak lu la hian min lo pum thei ani ngat zongin khuale tuite chan nan ra le sapui ma kan vading sai don lo ro a han ti le ngal ngala dar ko pachuan aram ar hemlai toile zo pa chuan aron thlek le ngal vuta e khai kan lalpa hi lal tha le nun tluang ama belat lulu te tana mit ngorang chudu mi ani ngai ho love tuna la in nun tha pin hei atan in beya in riat lo lal tana in be inara chu hi kan khomi puite chuan an la choi moi jok hial ome a han ti vele sapa heti an ti sap supply hian pangka papo aron har vele hlola heta aron har nu hian amit mengdul to zetpo alo har ta hle maya chu vele dar khu pale zabang te chuan an ram ar hem min to bop te chu an han koi bal sok soka chu me nuwa ral thola an tui pai te nen chuan an ei in tir ta a heti apum ruak to zet an han sai pur ma sakta ka hi chuan pangka pachu ama in aron thu chuak thei tamai renga ma se ataksa chu ala chaw ti hria zetin ala khur deuh dat renga ma se pangka pa hi a tha chuak le don ti an hmu thiam khiau to a he wang hian dar khu pale zabang ate hi an lom ti lo rual ani lo ani chun lai an han ban kaya heti lungmuang taka pangka pa an le en kola an thei to param chin an bi ruk le reng to lai hian dar khu pa poin ral pui a phia ru le diam to a ma se he aral re la hian pangka pa hi ala chak lo hle don ti hriin ani hi veng tlat chunga chet lak dan angai tu na sa hle a ma se heti angai tu na a man ngor hle la hian pangka pa chuan a har that to thu te zan lama khan athisen botam deu awang maya zik ngui ani thu te kha aron soile sap tamaya chuta meu zong zabang ale dar khu patelom chu anin en zo maya pangka pahi an maba ka hian kai ku deu ti le cholpui deta kalpui angai dona an hriat te nen an be sei lo lama alo har chuak vele var tamai hi an lom em maya chuta zabang ron hoi chuak chuan a han kiai saka khai a thiana chu nizan lama la ithisen I thlau tam nen I hoi her har le man talutuk meu hi zong ko khat padar ben hliam tuar ala si zolin zan khat thil thuwa adom dam te thut te po I ang don ekati la si te hian patung ve meu zinga po paril ruhui then hret te hi an ve du bi ka chutianga an zem lung len tak te chuan pahui lam ni ma se sa an phet thei tario mai thin ania liam an tor vela in nang ang deuh hian zan khat thil thuwa andam le vut mai zela inin an lo nai ro I hliam nu ma alan lain an ni chu kut pha boka an hliam kolai te po alo ping le vek mai zel ti chau ani ai nga po suni se kan ral rel atla rual le tadona kan heti ta ka meu hi zong kan kal kham thei tu pa ma vom sui tin ki khai chungin pangka pachu alo fiam bora heti lai hian dar khu popo atha thole tral towa ani dar khu pahian pangka pahi dampa ngai ang maya aron har man hlo hi alom hlea tuna la ral pui aval le khieu towa ma se lu seiram china an thapui lak anga che drem lo na lai tur atam to don wangin dar khu pahian an ral rel hi an bo fu hle zel angai don ti hi asoinon le ta ani